episode masalama khan dong khan competition lo om turin buat seinan kum ni chunga tan an ina chua san kan ti kha thunder crocodile leopard ang tak pathum ten an zui meka ancestral talisman symbol fin khom le martial arts level sangjok nei bel atumba ka fairy thin lung ne nan power chakle pumro thatak nei atum mek boka chu mai alani lo cheu family main branch a an lu ve theina turin tournamenta achak ngei angai don bok ani season 3 a hi chuan dongpo alo thang lian ve towa asam zuin asa po thatokhat tak ani ve to nge lindong hian thunder body lightning effect power anei diam to boka season 3 in tan na chuan thunder crocodile tenen anin sual ngal thunder crocodile chuan anung lamatang ronzuan thut po ni se hliamna em nei lawin heng sakol hi chu athat fai vek thei towa ama po a konfi to ema wangin engma hlau anei to lawa ama chuak apiang huai sen takin ama chon mai thin family tournament huna eng tak angang mole khongain channel hi lo subscribe la eng thil nge thleng kan en ho zel don nia leopard pakhat chuan achak zia muin amit meng ringota po azam chheder to ma se zawian ronche chuakin alo se ve ngala akuta omthin sajupui kha aron langlea bronze thunder body cultivation practice dan thatak ron filin chu practice chun zom atum leta ma se thil ol sam takani lova van sanga thunder lightning ataksa a hiplu angai don ani abul hnaya tlang sang taka chuan an lon ngal zunga atlang chu asan em wangin trek point aman chakhle zawian ero chuan zui lowin leopard dangte laka alo veng ve thunga bronze thunder body nei tur chuan ritual hlawom tak perform angai dona wangin sajupui chuan tilo turin an hrille hnuhnua ma se alo ngai thadu to silo chu tiang ani ta ka chuan sajupui chuan ritual perform laya lightning atok chawa hi pludan tur an zirtir le te a chumin hu chuan thi theina khopa hlawom ritual chu a perform tanta ani trek tlana satakin a hual vel mup lai te chuan thei top chuin a in ti chaka ma se chu tiang ang power chak tak te chu rei tak a chel bik reng lo ni ma se la beidong lo a tho chuak le in ati lui tanga mi hring tha ringot chuan atlin to lo awangin a symbol power nen tran an kho le a achala symbol po aron eng chuak tran to chuti chung po chuan adol zo si lo ni kho helowin a let le ta reng mai sajupui chuan a thi moti in a om chunga lungai takin an boka ma se aron tho chuak le ta thut mai le chung natna zong te po atuar nu chuan bronze thunder lightning body chu ala nei thei chuang lawa power chak tak nei chu thil ol sam tak ani lo awangin sajupui chuan zan khuwa a har satak chunga practice point heaven and art power chu a hlo thling donem ti riat ani lo thu alo hril mau mai an hoi kuala asakei note zawian a omlo ti a hre chuak ve chia sajupui chuan zawian chu a thik ve viauna in ral khata a au thom an hrele tlat mai zawian chu thuam hringa in thuam asam rongwar daian kai hruaina hnuaya warrior walten an lo hual mek khilo ni in fire python tiger hi thilwang tak ania wangin daion hian apa hnena apek thei hlau chuan in chuan na tham ani don ti a hria manturin anau te hnena thu an pe a akepalia chuan okin an man ti chu ani der chuti lai chuan dong chemte rual ron thlok foi chuan an phuarna hruide chu aron ti chat tavek maile anei tu pa ber aron thlenta ka chuan deu so zet chungin man taka leian lo dila dong chuan a phal lo awangin samwara chu a thin rim ngal hle ma se apol te zinga pakhat chuan lo beng dain dong hnena zol do takin dai family tan lei an dil ve le a ma se dong chuan ala phal chuang lo atopa daion chuan aral thuam thatak nen an bo zuya inti huai sen le chak tak kha dong kut thak voi khat po alo chel ozong silo
an master dayan chu power chakle huai sen tak ang chi khani lovin vo pung na tak ang chi kha alo ni lek si a thui ruai te chuan ven him tumin ron pung khom ma se ne chi ani to si lo aral thuam thaber blue essence spear lak sakin an thil ti sual ngai dam an dil na apom sak mia mai chu tiang spear chu thilwang takle dai family teral thuam thaber ani nge nge dai family head dai teng aron lang velea ani chuan zoldo takin blue essence spear chu pelet le turin aron ngen ngal bok ma se dong chuan UN pills nuai ni alo demand ve tlat bok se enge mo chen anin hial buai nu in dai teng chuan a powerin martial crescent rin akai don trap to ti a hria chu ti maya ol sam chuan an hne thei don lo ti po a hrebok chuta mi son poimo tak thunder crystal lak tur an la nei bok nen dong thil demand chu pomin UN pills nuai ti nen an weapon chu anin thleng le ta ani dai teng chuan thunder crystal alak ruala tha dan tur kong alo ruwa man ru reng kilo ni in dong point chu arukin alo ngai tharu ve renga an lak ma nge ya lak khal dan tur kong adap ve ngal ma se abuaina ni ta chu tuna apowar ang lek hi chuan thunder crystal nei tu ram sakol at ne don lo ti ria a chebera martial crescent realm ni angaya dai family he tero chu tiang level chu akai to thung dai family te chu tran mun rem ber na hmuna an lo om towa zan in hi ramsakol ron lan tur zan alo ni reng bok chu ramsa chu ramsa chak ber ber te zinga mi ni in man po a ol sam don lo hle ti an hria atul ang anga in pu cha in ing po huama manan tum don ani ale lama dong poin dai family te rin chana crystal lak alo tum ru ve hle bok wana tang trek tla le kol phe te chu aron in siam tana ramsakol po aron lang ngal ramsa rol tak dragon pian mang ang tak samak anga ki nei le sajuk anga ki sei tak nei ania a mela tang ringot po zamna tham ni in lightning power alak lulaya a sham thom te chu lo om tham tak ani nge nge dong tan po zan in tluka hun rem chang hi om thei to chuang lo eng ang tluka harsa po ni se midangin an lak ma nge ya alak angai don ani wana tanga trek ron phezwai zuai le ramsakol room thom kara crystal chu aron lang tan ta dai family le dong te chuan crystal lak thei hun rem chang an ngak ran to a ramsakol chuan tharo pui takle lightning power te chu nei to ma se crystal hi ataksa a alala lut don ani dai teng chuan a power zong zong nen an beitana chutianga an buai kar chuan crystal bo ruwa ka om chu laturin dayon po aron che chuak ve ngal theitop chua azuan lai chuan ramsakol chuan amei mangin alo hlap leng dor mai lak ngei tumin aron zuan non lea dong ron lang thutin alak khal ta dai mai le ngei om taka ngai dam dilin crystal nen chuan atlan che zui ngal dong hian crystal ron lan hun kha angak ve ngar ngara dai family te nen emo ramsakol nena in sual alo tum hau lo hi lo ni in dai family le ramsakol te chuan an ron zui ngala dai teng chuan ron phain suppressor blade technique mangin aron attack zui ngal dong po power chak tak mangin aloin veng ve man bok chutianga anin nor boi lai chuan ramsakol po kha aron thleng ve lea van nei asiamin zawian aron che chuak ve hlol mai dong chu rang taka che chuakin abo ngala dai teng thin rim na po aso sang to hle afa pale warrior teknena engti kong poa zong muwa that ngal turin thu apea afa palak tlak lo zia chu hria in warrior dang te po dong zong turin acha ngal bok le lama dong chuan dai teng a hne don lo ti in hria in crystal chan bai a hlau ba ka zawian mu tur la om lo bok nen ala bi ru chun zom zela zawian mutur om talo chu mang ang takin little marten nen an zong kuala atopa tlang chi pa anwa mulol mai zawian chuan hiam na tak atora wangin reilo te a ni kho heloin atlu ngala ramsa chakle hlawom takha alo hne reng hi lo ni in
Little Martin chuan ral hnai ti hria ta wangin puk chunga an biru le te a ta chuan zauyan har chua le huntur an ngak deuh top mai ani zauyan taksa chu blue charisma in aron tuama boruaka akang chawa avir tamup mup mai le Little Martin chuan ramsakol power zong te kha zauyan taksa alu ta ni ti alo hrethiam ngal chuti lai chuan dai family te chu ramsakol ruang omna an ron thleng ve le a donga hnai ringin an zong chun zom zel bok Little Martin chuan dong hlena Thunder Crystal amangani chuan Bronze Thunder Lightning Body anei thei arin thu alo hrila ramsakol lakata alak chua Crystal Khan cultivation practice nasa takin apui theidon ani phur takin an practice tan ngala ataksa te chu trekin adeng ang mayanat na nen khatma se Thunder Crystal chakna chuan nasa takin alo pui theitlat mai chuti chung chuan olsam taka hlotlin thei alani chuang lowa reife natna le hreomna ator hnuin Thunder Crystal Body zok a hlotling theita ani dai family te chuan Thunder Crystal chu saktumin dongan zong chun zom zela ma se antum lo zok papakhat anwa mulol mai chupa chuan Thunder Crystal chu peturin alo hil mak zui movie a hian tunge ani achiang chi alowa an tho puyemo an mel ma po ani mai thei ani enge mo chen anin nial boy hnuin chupa chuan thok howa Thunder Crystal chu atopa in sem turin a som hloma a mel en atang reng mirin om tak nialan lowa wangin dai family te chuan an lo du hau lo chuti lai chuan mi ring out thom ring tak hi hria in an en nak chuan dong alo ni reng perfect realm of Thunder Lightning alo nei reng towa chu an muin an thina rim hlea dai teng chuan a power chak takin an bo zuya ma se dong voi khat thatho po alo chel ozong silo reilo te chung anin sual ringot atang dai teng chuan dong hian Thunder Body anei to wangin a hni don lo ti ein hrengal ti chuan dai teng chuan papakhat an zinga ronin larve ringot pa hne na chuan tho pui turin an som le hnuwa ni na an changa ni chuan power chu anin sem don ani an pahni chuan dong lakata Thunder Crystal la turin an che chuak zuya power ro pui tak taka in sual na chu puak dar chua yin chum ang maya khulwa lua kara dong chu mu tu ro talo ma se reya rial lo dong chu mei khu kar tang aron chuak lea in sual bok chu tan ani le ngal chu ti lai chuan zawian aron lang thut mai apian mangle alen zong te chu alo dang lam vek to hi lo ni in khalian zet aneya a mel en atang ringot po za hlia khoparo pui ani to saklo zok ni tafam chu dong chuan zang na dom nan UN pills nuai khat an dil le mak maya dai family te tan po pek lo ngam chi zia zang ani talo dong chuan UN pills chu alak saka zawian chunga chuangin akal san hlomta ani